trên na bia thu an suy lu thăng van sang à môi ta kín an e ngà mà sẽ an ni zong trong môi lệ sang chuan an ni nia cái bộ cái đặc sa hi thara vật thang tăng lâm anh ấy huna chuan vana môi ta kín kalapar fulve anga chuti huna chuan mangai na hian min tina le to ngai lawang tin lung atang chuan mangai na dik tak chu tuai matal chuan luna chang ron shave nge yanga chuti huna chuan mangai tu ngaya ka she om na hian Ria rừng lo to to